zanina chuan Martial Universe kanin chunzom lenga episode masa khan lindong ate chu portal manginan tlan cheman chi ati kan clear kho towa mase season a chuan kaltir mai la tum lo ani lindong ate chuan mun pakhat thian thleng hlol maya an han hoi kwal vel chuan city gate bulok kha lo ni ya lindong chu hoi le tin a thren te chuan that lo zota mase yen a chu tlusui ngalin anvan chen chuan season a ka fu na kha alo hliam na hle ni lindong a chu mangangin yen a chu ngai tu hle ya city gate vatlen fel phota a hliam chu ti damdan ngai tu atumani chuti lai chuan season a kha ron lang lein chenmo te pokhan ron thleng ve chia lindong a omnan zo chuan season a chuan an sian serat ki manga anin teleport bo man thu alo soya chenmo te chu thing ngalin anti lo chama wang chuan ngai daman dilani mase season a chuan lindong a kha dang lampi ka wangin an ni lo dan thei chi ani lo te hriat thua soya mase a kuda tang chuan engti kong ma chuatir lo tur thua soi tel buk lindong a te kha ron lang ve lein an magic khang mangin yan a hliam chu ti daman lo tum meka masen thei top chu mase omji om thei lo ani diwa chuan first nirvana face kai to beina chu an ni chuan an ti dam mai yarin lo thua soya mase bloodline milpui demonic beast an zon mu chuan chu beast bloodline mang chuan yena chuan ti dam thei a be sei thua soya lipan aten demonic forest a vazon chuan tum tiger demon bloodline khan yena bloodline chu amil mai thei thu sei bokin hunan nga lo thua soya chu tiger demon chuan vazon chu fatangai don ani molingan demonic forest a kalan tum te khiat chuan chu ram hnuai hlagom zia chu ron soin lindong ate chu zui ve tuma mase lindong a chuan a hliam ladam chian lo wangin lo chol hadam rizok turin moling a chotia lindong a chuan portal siam lein demonic forest a chuan an valet leya masen dun hamun takan vatleng theilowa chuki chuan an local to na hmuna chaw a teleport thei ani mase demonic forest chu a hlat to lo wangin a hnu lo kan vatleng theia lindong ate chu thlok kualin diwa hnar thatak chuan mangtang kaya tiger demon chuan song kualani raipon zon main lindong ate chuan demon thom chuan khrezuya an lo in ring ve ngal bo chu tiger demon chuan an be sei lo tak main first nirvana face lo kai ve reng towa an tan chuan hne mai a har don ba ka season a beinen khanai nang deuh reng don ani lindong a chuan a demonic ape transformation le a nirvana golden body mang kop ngala anin be tran ngal pu lindong a chuan khoi fu ve thin ma se tiger demon chu ron tho chuak le ngal zela a beina te chu enga tan fak lo ngai loin ati thinrim zual mai ani lindong a chuan a ma chaw chuan hne ngai na om don lo te khriat awangin a spiritual puppet kha ron samona mase puppet puina nen po chuan chu bi chuan la hne thei chuang lowa an beina chuan a tina zo lo khrim ani
mase papet chuan hlaweng ma nei lo wangin a bei chun zom zela a bei boi lai chu Lindong a chuan ram changa lo lain a heavy prison peak mangkha na ron beya mase maktak main Tiger Demon chuan chu po chu lo dang let theya diwa khan Lindong a chu thuron lo pe in a mental power le Devour ancestral sil power chopol manga beichin turin atia Lindong a chuan chu ting power chu chopol thei ti polo hrelowa mase diwa chorin ema wangin chopol tum chuna pe sui ngala chuti lai chuan papet khan demonic beast chu alo la be meka mase hnuloka beast chuan rabet thein ka darvek tumin apowa la khom hala chuti lai tak chuan diwa kha sukin larin Tiger Demon chuan diwa chu sky ming clan ami ani ti lo kha thiam hala an clan chu Tiger Demon chuan a saema wangin alo be ve du lo ani chu hun chu Lindong a khan ram changa lo lain a mental power le divorce sil power chopol mang chuan a ron beya chua technique chuan sil chaktak hi siamin Tiger Demon chu che theiloin a phur bet ngala atopa chuan an hne theita ni athuron lo pe ka wang khan Lindong a chuan diwa chu lom thu khila chuti lai chuan voi lekhata Tiger Demon chu mi khring tong angin a ron tong thuta diwa sky ming clan nami in achipui demon te ai mi khring te apui chu a khe thiam lo thu ron sein an clan na za wang chawa diwa chu be ve lo ani thu soya mi khring da chu thil siam nun rong ber an ni thu soin afa te po an cultivation level up an du wang ringota an tha sak thu demon chuan a soibo Lindong a chuan Tiger Demon in mi khring te huat em chan chu kha thiam hala churam hnuai atanga khonhai ber chu Moyen dynasty te khuan hi wangin afa te tha sak tu po an ningei don te kha thiam hala demonic beast chu thatle du lowin yen a choron la chuaka chumuna local chan chu a demonic beast thian thatak te tanga en kol chan na na ni thu soya a bloodline manga anti dam thei a be sei thu Tiger Demon chu hilbo Tiger Demon chuan chu tu rati in a bloodline ne 9 milem ain fi sak tur thu soya Lindong a po chuan ngai tu non to lowin yen a thia chuan Tiger Demon chu chu leya demon chuan yen a bloodline chu en fi evelin a bloodline le yen a bloodline chu aloin mil thu soya mase process chu an adon ema wangin yen a chuan a tor chu zolo chuan a thi ngal tur thu soya mase tur chuak zawani chuan a chak pha hle don ba ka first nirvana face a kai ngal thei don ani Lindong a chuan a tor chu zo ngai arin thu soya wangin Tiger Demon chuan a blood essence thin khat chuan la chuaka Lindong ate chu pein akal san le ta ni diwa chuan Lindong a hne na tuna chuan hun hi man zon masak bera ngai thu soya puk pakhat hi vak muin hun khoral to lowin diwa chuan yen a chuti dam atum tran ngala chuti lai chuan puk pon lama chuan Moyen dynasty te khan lo om le reng to ni Lindong ale diwa po chuan khe theinan lo neya masen thilti lai chuan la zo hardeu dona wangin Lindong a chuan pon lama lo wa chua Moyen dynasty te chu lo wa chai bue tuma diwa chuan Lindong a din hun chu der thon pha le don ti khema se thlantur ranga nei to lo wangin a plan chu lo pom saka Lindong a chu chaktaka va thlok chuakin a thandar po ar mang chuan a kapa season a chuan zui ngal turin a ho te chu thua pe ngal bo Lindong a chu thingkung kara chuan thlok kwal velin pan lambik po nei lo wang chuan anum phamei thei lowa chenmo te Lindong a uman la boi hle lai chuan an hnung lama tangin season a chuan to lo turin a ron tia
chen mua le anau te chuan an kha thiam lo hle ya ma se season a chuan lindong a chuan a chai kwal mai thu sein puka khan thil poi mo zo aven him tuma omanerin thua soya a hote chu puklama chuan a tir hal bok anu dewa lindong a po chuan moyan dynasty te khan an ron zui to lo te kha chuaka thingzara hian tumin puklama khan an let le ani a ring thiam hala a then te chu ngai tu ema wangin chaktakin a thlok let le ngal bok ma se season a khan lo chang renga lindong a chuna then te chu ron chana tum le don te khiat thu lo sein puk omna lama tang chuan thil puk na taka ron chuak zui ngala lindong a chuna then te chu ngai tu hle ma se season a chuna lo dan tlata wangin a duanga chakina wanga event theilo wa a changna zong som khomin season a chu beita ni anin bei lai po chuan lindong a chuan a then te ringot chu ngai tuwa dio khan eng tinemo yena chu lo ven him thei khama be se ni first nirvana face kai to be chu lindong a chuan hau taka ti hleya a be na te chu olsam takin lo dang zel thei puk an cultivation level chu in thlau hle ma se season a chuan a be se angin a hne mai thei big lowa anin be pa chuan lindong a chuan puk omna lam chu tlema pan khat a tum rang buk ma se season a chuan puk omna lama chuan na takin a hnek pheilo pa puk bulvel chu lo kang na sa to hle ni season a chuan a bulvel a lung chu ti kangin lindong a chu be tum le ngala lindong a po chuan a demonic ape transformation kha lo mang ve ngalin a thinurim to hle ya season a po chuan a move pakhat mangin stone demon kha lo siam ve le ya lindong anen chuan an hnek chil ngal bok anin beina chuan thilpuk na tak siamin lindong a chu thlok let lopa masela beidong mai du big lowin a heavenly destruction mangkhan season a chu be chunsom le ngala chuwa beina chu stone demon po chuan dan har lo ti hleya lindong a chu chak jok ma se vai vut khuka ka tang chuan season a chu ran zuang chuk le ngala lindong a chuan a klon lo siam ve le in anin be chun zom le ya anua lindong a chuan a mental power le divorcial power chopol mangkhan season a chu juk be ve le china ma se be se lo tak main chuwa be na po chu season a chuan lo dang thei tho ni anak chuan at ema wangin lindong a chu thau chuak mai thei to lowa ataksa chu chaw to hle bok season a chuan muang changa va panin lindong a chu ngai nep mel hle ya an dynasty boina siam sakawang le anen sian ki tura chu sakawang chuan zirtirna pek hlak tur tho soya ava be chun zom le ngal bok ma se be na chumi pakhat first nirvana face ve thau hian a ron danga episode 33 chu top ta ni